Achang chuan boina chin fel tum ain ban san dai hi a fin thlak jok fo. Mi padik tak chuan mei che thin lunga infiam mai an tum ngai lo. Mi chak lo mi doi zeble mi puitling lavin an ti thin. Hetiang thil pathum nang ma a mu thei te chau hi ringang che. Inui na phena ilung ngai mel. I thin rim na phena I mangai na. Ingoi reng na phena thiam thu soi tur nei ve te. Nang ma mangai tak tak tu chi chuan eng anga din hun har sa le khira po akal san ngai lawang che. Thik na rilru hi in lai chi na hian thil lau om takani. Thik na chuan rilru ati thamuang lawa. Rilru thamuang lo chuan thin rim na asiama. Thin rim na chuan in lai chi na a that thin. Peche tam tak hi chuan ngai zong nei an sim pha fo. A chan chu an eng kim an hlan ve sew sewa. A topa engma an chua pui le chuang si lo. Ral khata in ngai zon hi a har saviawa. Anin mangaya an in rin toka. Anin zatona anin support ton thei chuan thil ro pui takani. Ataka an awmdan meu chuan midang in ngai zong ai ma in an nge thin. Mi ne ni in biaka imita en du mia lo chuan chan le wang pania nei thin. Ilaka thudik aje pani. Ilaka mangai na aje pani. Anin hulo, anin khoi bok lo. Ma se mangai na an cheng dun veng thin. Ral khata in ngai zong te hi. Zinga I tho hian ni thar I mu ani satle lawa. Thil tha ti turin hun tha ineya. I hun kal to aya tha jok ni turin hun thar inei ti na ani. Ni atlak hian lom em la. Ni aron chua hian lom em bok ro. Achan chu ni tin hi mal somna I don ro pui berani. Mi zai lo dewa acheta. Thil te anti sualvel hian an enge mongai nat om phian du. Hetiang hi pratfall effect anti. Zirmi te chuan zai hi rilru ha na le depression titlan hiam tu thatakani anti. Mihring rilru chung ril hi an hlangai thlak du zonga a hriat ve fo thin. Mi rilru I hriat du chuan a hlangai na tho I hriat khan enge mo chu hriat ineyang. Mi pathen kha chu mei chema a an rilru film theilo. A chan chu kha mei chia kha a I em wang ani.